Tunjuma movie recap kan ron ti chwa tur chu Turkish TV series Dolunay ni in khovel huap ang chuan full moon ti ashat larani Tlangval hausa le thil ti theizat mai mangai nalama alo van duai tu awanga ngai zong lam ngai tu ate chiam lo pakhat Ferita a eirawngbawltu nula berve ang reng tak Nazli lakah tuiral tak dan chan sinani a chung ko chungchang mishing in lai chin na in chian thatna mangai na le phubalak na te chu a thon thulai mu ni Tlangval theile a eirawngbawltu te in kar chan sin chu earphone wa chunga intifyin he private safe hi alarm ve ha at na thona pa in a lo lut mek chu a mu hau lo Ferit a po chuan a in chunga nula lo lam kwal vel chu mak tak mai in a mu mai lova a designer kor hak lai chu phelin kor halo hian a tei kwal nul mai a in wal zo nu chuan chokalama kal le in sitting room lama changa thom lo chuak wang chuan a phuzo miswalan lo lut anyang ti in chim tekeng chung chuan ava pan hnaya chuta Nazli chuan a Ferita thom chu lo shevel in telescope chu a lavata mani in ven na lo man ve tu mani an pahni chu in man lo ve ve hian an in kal hwal vela miswal chu man ngei an tum ve ve ma se an han in mu chia chu makan ti dun ngei mai he thon thu hi mishing pahni te an in mu masak ber na atanga in mangai ngal ang kha ani lova zo te kol tak in shangai lo an in ngur chur ang vel kha an ni ma zok Ferita hi sumdong hausa le chelo tak ni ma se mi zong lom ero a hlo haulo a chan chu a khirh vel e matin ni chum khat po a identify to in table lamp chu in ang cha ada lo wangin a ban mak to Nazli hi a in siam na skula kum thumngot local to in anaw mei cha le a chan thatak pakhat nen in an in lo troma in lo man hi an har sa ve chin hle ni ni khachu billionaire pakhatin private safe mamo thusha in phur takhian awangai vena secretary nen interview an nei na chuan adan zom tur te chu lo shil chia in ani din a siam tur te chu menu ang thapa asiam ngai dona a man ro man te po angai ang thapin ada le angai dona ni tin a eirawngbawltu nuwa chuan a hosan ngal watangai buka room dang vela lu te chu soilo alan po alang thiang lawani chutiang azom lawani chuan chumi thla chunga seven ban tak te chinga pangana ani mai donani a hna chu khirh khan vio ma se Nazli chuan summa mon awangin na chu azom tanghala eirawngbawltu nu chuan a siam te chu eyanom le zwal jok dan tur lekha azia kina nu chiani a chan po ama roi tu hi putar khirh takani ringin atar to mawanga eile in lama khirh ta ni in angai mya ma se chutiang reng ani lo an na tho na pa chu Tlangval mel tha le house tak real estate lama hlotling tak ani si Ferita chu ina alu chuan do kan lo pothuk le a oven na lekha lo in tar nokte chuan a thin a ti ur hlea a secretary phone ngalin identify tu le eirawngbawltu chu an hna atanga ban ngal turin a shil ngal ma se Nazli eirawngbawla han e chin cha chu tui a tingang mai hetianga adu ang chia tui hian a eilo na are ta deuh nge ni secretary hena chuan eirawngbawltu chu ban le lo turina shil le a ma se lekha chu lo tar to su se ti ina chani identify tu ero kha chu a ban ta thowa atu ka chuan Nazli chu na chan tur chuan a lo kal le a secretary chuan lekha lo nu chha to lo turin a lo shil ngala ma se henula hian athu soi chu a oi haulo lekha chuan pasta sauce kha fridge a ti ziakin a tar le ngat Ferita te in chunga hian Ferita anglo tak main midang ho chu bia kan nuam hlea a farnu fa buluta chuan Nazli chu aron barakhai vel thut Nazli chu ron kom nial ngalin na tho pa chuan an in fiam ve nak naka Ferita lo ho ero chu a bora kina ron dang le bi khop maya Nazli le khalo nu chhia de chu pain do kana bol hlobur in hung nok te po chu ada fel le ngal veka Ferita hian Nazli le khalo nu chhia hi pai dai ma se a chunga thu in ziak chu thatak hian a zom ve tho loi buk si amma ero chu Nazli hi chuan Ferita thu hi a zom ve le min a lang lo tlatani hei wanghian a secretary hena Ferita hi Nazli chungchanga a phun ta fo maya Nazli la chuan ati el so ni turani ni kha chu balloon tam taka lekha tarin in chunga chona da
intify tu in balu na mu chuan a thinarim nge mai hemi te chung hi ka hnelu tuk ti pa in abang ta dai ani chutia in chung ti fai tu abang ta chu Nazli chuan rem changa lo la in part time intify na tho chu secretary hne na chu na deal ta secretary tan po han hial viau donin midang zon chung arei le don bok sia hlo ti pun sakin an in rem siam ta top ani mi hausa ho party na chuan an Nazli le a chan nu chu waitress angin an kalvia Nazli che ve le hoi her chuan an zinga mi dani sami chu alang ngei mai ma se a phone number a dil chuan Nazli chuan lama lo siam zel tlat a chan chu mi hausa ho ne na in kai hnoi chu a fu don che ina shelawatin ni ma se a chan nu chuan a phone number chu dani sa alo sha tir zung thunga Nazli le Ferit anin kalpel che ati chuan Nazli bracelet chu Ferit korbana chuan a tang ta hlau mai ame chia zo chuan phel tu ma thei to pa chwa lain Ferit ala chuan alo phi thaloka Nazli bracelet chu atla dar ta vek chuta na tho na pa ani ti shehek lovi Ferit chu a how ta shepa a chanu po chu lo enroll vatin a bracelet man chu choi turin a lo nor ve sek Ferit ning lut tuk chuan a wallet mi poisa chu phora apeta a hei an voi khat in mu na ni ma se anin me sha dani ro du omlo takani atuk lama chuan atira kan mu ang khan mi suale mu in ti ton nin an in zong zak zaka Ferit chuan Nazli chu eirawngbawltu ani ti she thiamin alu lul zia po secretary hne na alo soi chiam to ni kha Nazli ve thung chuan adin mun chu she thiam warin a hna changa ban lo ram tur chuan angen ngala Ferit po chuan a eirawngbawltu chu tue ti chen ema wang chuan bana tum mai bik lo in na tho zo khan hoang che ti na kalsan le dai ani bolutala chuan Nazli hi anil to khop maya ama wang hian apute ina hian aron peng lut le ta Nazli nen chuan in ompa in lukham te chuan an in fiam vela lukham chunga mi savamul te chu aleng chum mai in chung nokati faila ya alo ti boilo nan ti in ponlama Nazli chuan tent te asiam saka chuti lai tak chuan Ferit chu alo ho thut mai a in chung nok noi ron mu chuan a thin chu a saphat ma se awa pa chu haulovin Nazli zok chu a how ta shepa bolut chuan Nazli chu alo khongai khirh mai kapute hi achang chuan phun cher thin hle ma se a fel ve te mai nia ati chuan Nazli chuan alo she thiam ve mai boka Ferit po hi midang laka swal thiam te lul nen awa pa laka hi chuan an nem duai thina tlaya chuan Nazli chuan an eitur chu a chop fel sak thlap nu in hosana tumta a ma se bolut chuan lo ngen tlatin an ruala zanria kil ve tur chuan a som tlat maya Ferit chuan rem ti viau lo ma se awa pa in ngen tlat sia Nazli thut ve chu arem ti shrama bulutala chuan aputia hi bialnu anei lo na rei to ti sha in atan mala galo tum ve rewa midang ala shat ngai lo ai chuan anil to sa Nazli chu aputia tan hian achatura alo ngai ve mya zanri an kil nu po chuan movie en puya Nazli chu ala som le cheu maya chung ko in ngei tak ang chuan movie chu ani na hota dal mai buluta chu ba chu ma kaldon te chuan apute hne na Nazli hi lo haw mya su o te na cha vela heti khopian awa pain angai na te sha chuan Ferit pon Nazli chu midang ain anel lui ve theita a pangai taka be chowin engwanga e in siam lam zir dai nge ani te chu hazot ta velani ni kha chu Nazlin na tho lai chuan alai zon nu asamani chu alo leng lut lol maya Nazlin alo leng lut satle emoti lai chuan ani chu pindan shanga chuan lut kwalin ruk tur chu adapta a chuta Feritan anekta ya awachin gold ta siam chu mu in alata dai mai chuta Nazli hna chuan poisa dilin an classmate birthday mi tur ti in chuan lama ma se poisa nin pek vele chuan chuakin barlamakal tur chuan in siam ngala a barkal na la chu me che duk dak lo hokal khom na ni in putar house tak tak te an deita an du zong an dil thin na alani zui Nazli chuan engma la chu she der silova a u naw nu in nunuam zo ka nei theinan ha takin na chu a thok mial mai si ma se a chian nu in thudik aron shil ve ta ka chuan thin ur takhian a thil ti lai chu ada ngala a u naw nu omna lampan chu atum ta in siam sok sokin a barkal na a chon valut ve a u naw nu in mi pa lo thut pui lai chu va mu in a va how ta ship mai ipa te ang rual te lo de ve le lo zapui zakna nge ati chuan mi palo thu ve te po chu an kal son diak maya anawa hauzo chu asana tum na lama chuan Nazli chu mi pakha chu asunok mai Ferita ka zinti renga shelo tlema a ming chiat pha lek ani
hun local zelin Turkey Japan summit hoi hotna chuan nulanaran ve mai mani in lu aman po nei zo tok thin chu alut ve hlol maya mi hausa tak kal khom na ani wangin an in cheina po achangkang hlom viau Ferit an chulai hmuna Nazli mu chuan makti tak hian engi he tailo ti ve tina zota Nazli la chuan I chauka ni hleinem ka chunga thui nei theri lo tina lo chang ve mu Nazli hian Japanese culture chu tuipui em in an chongpo azirve niala hewang hian target Japan summit omdon ti sha in a local ve sha maloni anzinga hian Ferita el pui pa po a local ve reng maya Ferita el em awang hian asum don na in ma ason be sein alo in lan ve ni Ferita chu a Japanese clients ten an lo ti tuilai tak chuan ama LMM tu chuan rondin zilin aron be boya a clients ta chu ne chu atum ti asiat mai in partner thlantur hi afu vak lo ni hi Ferita ne na in biak rem na aya tha in kan in soirim do nem ni ati chuan a be se lo ang takin Japanese clients ta chuan moi nai tak hian lo narin anu pa chuan an kalbo san ta daya chuta tak chuan Nazli churon inherit din Japanese nukora chuan athil in lai chu alei palta security guard chuan Nazli churon hauhal buana mase Feritan thil theng alo mu chuan ka chanu ni hi tina ron chana security guard chu in thiam lo tak hian akal zui ta dayani Nazli po chu Japanese nu palaka chuan in thlashung em in an tong ngei chuan ngai damawdila mitam tak jing an mani tong ngei ron betu on omta chu an lom le linkher mai ni leng in an nu zok chuan biak tura shat ve lo wang chuan shi omalo ti em to chu ni in Nazli chu nel taka kom halin Ferita bial nu emoti anti nyang chu mesifel takini hi Ferita chu wan nei khop mai anti ta hiala Nazli chu an tong kama wang chuan alau zak chem mase Ferita chu azam haulo a clients ten Nazli chu anlom riau ti sha in lampuya asom tangala sumdong lian ti taka a clients ten laka alan moidan tur po chu athiam ngei mai party zo apo chuan a clients ten upa chu a ina lo leng tura somin no andom hawa Nazli la chuan fiam thu te tho burburin he Japanese nu pa te hi atihlim zo ngei mai annel ve tho khatan yang andrama cherry blossoms en turin an som to hial mai Nazli chu avan phur tak akal chak em na chin Japan rama kal tura som tu nei mai chu makati zok ti chuan until in chu atu ain an in nem dewan yang in leng ti ho nu chuan Ferita chu ni danga atong khum ngai lo dan deuh chuan atong khum da faka anwai na thok te ati du da chin zia tele a boring zia te chu asoi piak mai ani mase athu soite hi Ferita chuan a ho lo huata nekin Nazli zurui chu adar ngen tirin a perfume rim chu a fak sakta zok tlap ami zia lo ang taka akho sakta ka wang chuan Nazli po chu har kokin ho atum soka Ferita chuan holo tur shirin a ina riak mai tur chuan lo soma ngei om tak hian atira ke eirawngbawltu aron changin party na te min zui zela min ngai zong ti hi chu ka hailo ati vei ham hetia afiam vel na chan chu ahmalama Nazli bara akal khan Ferita ka zennian an insunok kha ania chu akazin chuan Ferita hnena Nazli chu bara mu thulo shilin me chedang ti anga putar hausa tak te sum u ma tal mai anga an ngaya me cheduk dak lo takani an ring ta mya mai ani atu zinga chuan Nazli chu khumzau taka hian a har hlol maya thomno alo hammya lo tia sha chuan marketing e mai acha nu chu kol vatin thil om zia wa shila acha nu la chuan olsam takhian engma thling lo ang khan tho chuak topro tin thuro na ron pe chuta acha nu thuron chu zomin in la zai takhian a tho chuaka mase Ferita na lo mu vele Nazli ril ruput mang chu thethiamin nizan khan engtin ma kan omlo o aron di thlap thil thlen dan chuan ama zan khan Ferita Nazli chu amu dan dik tak ashilin putar hausa tak lona ansum ei sak ching ni a asya thua shil chuan Nazli thin ur chuan alo an khum shipani ome chutia a an laklo lai chuan luak shipin athom no te atibol hlo veka Ferita chuan bol fain khuma amuta athom no te chu a hli sak zo kalo ni Ferita zok chu thu thleng se ya alamu dai zui chuta Nazli chuan thil thleng chu hre chuak le che in athom no te aphel saka wang chuan Ferita chu miduk dak lo taka apu let ermai Ferita la chu lo zam heklo pasal hausa deuh nei du chuan ke chu min thlanglul su o ti in alo la tong khom zui he atong kam hian Nazli thin lung chu a khei nge mai ani lo na anga Feritan angai tla chu pom thei to thlot lovin a hna tang po chona bang hala
voi khat ma ka mule du to lo che ti in akal san ta ni atuk lam thlenga athin rim na ala an pui lai chuan Dennis chuan lo kolin run and call na center lama lo volunteer tur chuan run soma Nazli po chuan in ngai to harnan ti in asom na chu apum ve mai bukani run and call na center a chuan Nazli chuan nuam ati hle maya run te chu chain a hlim hle maya Dennis ala chuan alo star sa to poknen anui lai mel te chu chati takhian alo thlir vong vong mai ani tlaya chuan tuipui kam lama kal dunin an ngai nan zong te an soi dun vela Dennis chuan tako zor na truck mu chuan Nazli chu epuya somin burrito te chuan ei dun vela music alo rik pa te chuan kongpuya kai phein an lam dun ta vel hialani Nazli po chu alim ve hle ni turani music remalam pa chuan alim mel chu thup zai rel haulo in lam a ho nu chuan Nazli chuan acha nu bula Dennis le Ferit in an lo zia te chu soi vela Ferit chu street food ei turin ti taila athiang hlim le thiang hlim lo te surin lepa athon phot tu ang chu ti in a soi hial ma se Ferit hi angai anga swal ani shan lawa aril ruput manga tilang thiam lawani mai ani Nazli anwai a tho to lo chang chuan arui lai a an khum na te kha angai to kirve neu neu china anwai a thokte laka angil nei na om lo zia de a she chuak ve nyang chu Nazli ne na angai dam dil na athon ta hial maya amai ro chu Nazli hian olsam takin Ferit angai dam dil na chu alo pom haulo anna tho chin na pa cha pau zia le ngil nei na anei lo zia she chiang si chuta chanlet na message chu Japanese strong nga ta typin mimoli ni kha ti chu thon let ve mya maya Ferit chuan a hongang mai Nazli ron chanlet dana wang chuan anna tho na le a om mai mai na te chuan melhimi apu theiri lova a farnu chuan lo mu thiamin ngai zongi mo mi chedu zong riawin neim ni ti na zota a mai ero chu Ferit chuan chu tiang ngai to lovin engtin nge ka sum don hi a than len ze lang ti ngai to zo kro ti na lo chang dai hetiang hian changvel ma se a farnu chuan a she chiang mai si an nu pa chuan engemo Ferit ril ruwa hian a omani ti ring thiamin a ze pani ti an man thiam mai atuk lama Nazli chu Ferit farnu chuan avakol ta chata afapa alo duat sakchin emawangin lom thu soinan zanja kilpuya somani atira Nazli chuan thialma se bolota chu anu phone mankal tang chuan Nazli chu lo awve in zanja lo kilpui tur chuan angen le tatlat sia atopa chuan Nazli po chuan an somna chu pum ve ta a restaurant da an chut holai chuan bolota nu le pa te chuan an fapa in a ming alam ni tin chin thu chu Nazli hne na chuan an shil ve an lom zia po chu an shil bang lawani chuta bulutanu chuan Ferit chu kolin awa paina mudu ti chuan lam chuan local ve turina kauta a zanria po anruala kil ve turin abefel ngalani dokan kila hlim taka anlo ti ti holai chuan mutran dai nei ti sha takyan Ferit chu alo lut zan zana an kyang alo thut cha phe chuan boruak chu adang ngal vek the Nazli la chu Ferit huat tur le ka tong thinin Ferit la alo bang chuang bik si lo bulutanu le pa te an bulan om vereng te an shilowi moniti tur khopian anin hnial ta rap rap mai ma se an thin urna beng dai thei tu buluta chu an zinga a omtlat ani hian apate ina kala chak thu churon soin a music play lai angai thlak chak thu soi chuan ti hlotlin sak nge an tumta chuta restaurant atang an chuak chu buluta chuan apute kara chuan chu angen le tlata Nazli chu a ma a thu turin ala ti zui he naw zeivel zia hi chu an kalna tur in an bathlen chuan Dennis chuan kongka alo chhon hlol mai Nazli chuan a hmu tum lo dewa hmu wang chuan mak ativiaw maya Dennis hi balota pate alo ni in hlim tak chuan in kom tlangin Dennis chuan Nazli chu a eirawngbawltu ni tura som chuan Nazli chu alom nge mai ama ero chu Ferit mel chu alo dang lam riaw thung anin kom rei nu chuan Dennis thil rem fel lai chu Nazli chuan awa pui sok soka Dennis chuan zanin in chedan chu ichelo hle mai ti in halo faka concert le na kalpui ve turin asom ngala chuta tak chuan Ferit chu thau thurin atlai to emai ti le chwar walta in chung om zong zong chu an ngoi thuap to reilowa bulutanu le pa te po chu in siam ve in an fa panen chuan an ho ve le ta tu man he zan hi anin mu top na ber ani don ti an ri haulo Feritan atuk le zana chuan phone call dongin athu sha chuan a thong nge mai a farnu te nu pa chu accident in an nun na an chan chu lo ni in Ferita chu achamul vek ani ber mai a hmalokin thilli lamna a farnu nen chuan an in murenga
Ferit chuan an project li lam chu changin dollar million som le panga chatin achang nge ni heta hian an mani elreng tu Hakan ate nu pa po telve in Feritan an thil li lam achan ta ka chuan thinrim takin an chuak tawa Hakan hian an kalsan ma in Ferit hi warning pe in project kha i khoi zom thei lo huna chanpuina min ron dil hlek suang che ati ton to na Ferit le a ho te po chu duai bik tu lawin an lo chang let ve hiala Hakan hian Ferit te hingei viawin nial chun zom chak le ma se anupui dimeti chuan lo beng dai fatin akal pui thei shramani chutia an sum do na atana ra bi tharan kaya wanga an lo lom em lai chuan Ferit ferno te chuan accident drop thak takan lo tok ve mek ti tu man an hre lo Vanei thlak takin baluta chu a hnung lama a thuda wangin a him hlawa ma se a thil ton rap thlak tak chuan a rilru na sat takin a ngongani Nazli po chuan atuk lama chanchin tharkal tlangin baluta nu le pa te thi thu chu lo shi ve in vuina ate chuan avakal ve nge a Denisa kut chu vuanin poyati zia te a shil ve a Ferit ne na ero chuan tongkam se in asun pui thu a shil ngam thung Vuina hian an mani elreng tu demeti le Hakan ate no pa chu an lo in lan ve boka demeti hi Denisa farnu ni in buleta pa chang chia kha ani bok kumtam liam ma khan apa thu lovin Hakan hi anei luya achung te tui thlara hlo hialani chuta tang chuan Hakan ate no pa chuan an mania company din ve in Ferit ate hi an ron LMM ta ni ti chuan ni som le panga lai aliam to nu pon buluta chuan chorenga ei du hau lo maya thei top chua an thlem po chuan hospital atanga chu adu thu chu soin ina omadu to ti in anwar china akyanga omte chu an be dong chin hle ma se nikhat chu Nazli chuan aron kan ve ta a changron ken sak chu ein Nazli ngeng chung chuan a chapa anu le pa ti angai thu soi phe chuan midang po an mit tui atla ve zoi mai ani hospital atanga an discharge ni chuan Feritan a ina shwai ho in a thei top in enkol chun zoma eirawngbawltu te bol sa chu eidu lo zelin ni tin mai chuan thokthar anin thlak top mai ani Ferit ti ngai na shelo chuan engei ei chak enga tinge engmai eidu lo ti ina zota Nazli eirawngbawltu ke ei chak ti ina chang ve shama ma se Ferit chuan Nazli chu gold digger anga pu in chetakin an lo in chhal kha ani sia tuna eirawngbawltu ra roile pu atan awahan in thlashun om to tak Masela awa pa in cho eidu nan chuan theito pa chu angai se ti chuan achapo na zong da cha in Nazli chu eirawngbawltu sakturin asom le ta top mai ani